Story thar kan ngaithla thei dawn a, CCK Lalchhuan awmi ziak Aumami tih kha a ni a, writers fel tak tak hi ka tawng thin a ka lawm thin hle mai, story ziak tu te phal taka in story min pek thin avangin lawmthu kan sawi thar leh a, chuan ngaithla tu fel tak tak ka nei che u a, min duhsak em em tu ka nei cheu hi ka van nei a ka lawm bawk a ni tih kha thuma kan nei duah a nih chu. Prologue Lalhmun Siami Mami nula senior Larintluanga Mama tlangval senior An chhungten nupui pasal nei tawh tura an hrilh fo thin. Mahse an pahnih chuan hna bak ngaihtuah lo leh inngeih lo em em. A hnuah an chhungten tihluihna hmangin an inneih tir tawp. Lalhmun Siam, saw en rawh. I thian thlawi meuh pawhin pasal a neih leh tawh saw. Eng i ti bik em em nge ni? Tiin zing kar karah ka nu chu ang leh buan buan a. Nang pawh eng i ti bik em em nge ni? Pasal nei turin min ti ziah mai. Carrot seh bung hmawk chung chuan ka ti a, engtik laiin nge ka nu chu ka bula lo thlen hman ka hre lo. Ka lu ah a chawhtawlh ken chuan min khawng chawrh a. Ka sawi tawh kha, kum sawmli ral ka kai hma chu pasal ka nei dawn lo reng reng ka nu duh tak. I an hla ti tam tu nih ka la duh lawm. Nui ver ver chung hian ka ti a, ka kuah nghal vat bawk. Kan vengah chuan helipad a awm bik aw. Sipai kem leh chan an kahna hmun te awm ka ti vei tawn tawn a, ka tlawm duh bik lo reng reng. Kan vengah chuan theiriat tlang tih awm a, tawngtaina in te awm aw. Lunglei mi zawng zawng an lo kalna ber a ni tih hria em? Chuan maw, kan veng chuan Mizoram huapa lar leh zaithiam F Zomuanpuia kan nei bik bik aw. Inti thei fahran hian a ti kharh kharh a, ka va ngei tak. Kan vengah pawh maw, dar khuang tlang a awm aw. Biakinn a awm a maw? Lunglei mi zawng zawng tawngtaina hmun a ni ve tho aw. Chuan maw, Mizoram huapa lar Zorepa hi kan vengpa aw i lo hre ve mai mai dawn nia. E e a nih chu. Mizo hmeichhia tawng thei lo an awm lo an tih ti chiang tui ni. Vi khanglang chuan a. Nang pawh Mizo mipa dulkiar mahni thu duh eng ni mang si si lova tha ta lua in ngai tawng thei mi hnial hrat dak zuah zuai ni ve tho aw. Ka kawk siah siah a, min ben thluk tawp duh hmel a pu. Ka hlau chuang lo em mai. Senior tawh lamah leh duh lo chunga pasal min lo neih tir hi ka nu leh pa bulah lawmthu sawi mawlh mawlh tur ka lo ni. La Rintluanga ka ngaih theih miah loh kha ka hmangaih leh ka fate pa lo ni ta si. Kum sawmli ral kai phawta pasal neih chu khawi lamah ka tlai chhe hman tep zawk ka ni. Awami ka hmangaih che. A kut pahnihin a lu chungah love lem a siam a, mittui parole kuang chungin a lamah ka tlan phei a. Kut beng thawm pawh tha ngang, a zahthlak lam mah zawk. Mam, kei pawhin ka hmangaih che. Kei aiin a upa hmasa zel a, chutiangin a fate ai pawhin a naupang chhia zawk ziah bawk. Kum sawmli pui tawh hi kan tan chuan rawl thar kum 60 mi ang chiah a ni. Chapter 1 Mam, haw tawng le. Chhang lo chuan mittui parol kuang chung hian ka lo en a. Ka suitcase hi a bulah chuan a awm bawk. Ka rualin i lo haw ang tiraw? tiin min zawt leh a. A hmel ah chu ka hmu fiah thei bawk si lo. Mahse ka hriat chian em em chu ka hma a ding. A ruala haw tura min sawmtu hi hun rei tak chhung ka hlauh tawh ka mi hmangaih em em a kha a ni tih chu. Ka lam pan chuan lo kal a tum a, a hmel pawh ka hmu fiah thei tep. Chutah, Lalhmunsiam, rang takin tho vat rawh, tiin min sawi nawk nawk a. Ka mang ram atang chuan ka harh chhuak chiang teh e. Ka nu, ka pasal neihna tur min tihchhiat sak vek alawm le. Thu tho lah chung hian ka ti a, ka tep chuap chuap pah bawk. Tho vat la nih chu a, i lu te ber bur kha sava bu ni awm tak a ni. I mang ramah te ni lo, a tak ramah te hian i pasal neihna tur te chu ti chhe thei zawk ila tha tur, ti nuah nuah chungin ka pindan chu chhuahsan a. A tu tak chu ni ang maw? Ka mang zawm leh mahna tiin mut leh ka tum a, ka tlu riai riai chu ka nu chuan, Lalhmunsiam, mut leh han tum vai teh, tuivawt hian ka lo leih che ni mai. Ka pindan pawn atang chuan a lo au lauh lauh a, choka atangin a lo au leh ni che kang chu a hahthlak thin mange. Ka sam hui tha hliau hliau pahin ka pindan atang chuan ka chhuak a. Pa hnah roll tur leh kuhva thel tur lo inchhawp hnawk nuai mai chu hai rual lovin ka tih tur a ni tih ka hre thei nghal. Heng ho lah hi a. Ka buaipui kher hi an phut ve thin khanglang a. Ka ner sawk chu ka nuin min lo hmu leh aniang chu. Khatia ner vak lo khan ti nghal rawh. Nu nui dawr kal pawh lo thleng tep tawh ang a lo ti a. Ka ti dawn reng sia. Ka nu em em thin hi chu a. Ti hian zingkar atang hian a ang nghal hlawih hlawih a. Nin awm chang awm thin mah se, a ang thawm hriat tur a awm loh hi chuan ka ngaih a tha lo thin zawk. Pa hnah chu ka roll hmasa zawk a, roll pah chuan ka mumang ka ngaihtuah mai mai a. A chhan chu hre hauh lo mah ila ka lai deuh tlat zu nia. China chuan ka mumang chu ka sawi a, kan mo awm awm ila pek chuan EX te atang hian renew pui leh duhtu che an awm tihna ni thei mai angem? a lo ti chhuak hlawlh a. A sawi dan atang chuan X ka ngah hmel chiah chiah. Pathum bak X ka nei tawp si lova. Ka insum zo lo chu ka nui chhuak ta nge nge a. Lal awmpui thin tak hi chu mahse ni ve thei tho bawk. A nupui hi chu a thlawp thei thin tak e. Chutiang chu ni ve thei tho, Awmawmi chuan a ti leh a. Unau pali kan ni a, upa ber ka ni. Ka chhang chiah Bawia hi chuan nupui a nei tawh a. Hei Awmawmi hi a nupui chu ni. A chhang leh chiah nu nui college a kal tan ve tawh a, tin kan te ber, te bera erawh Pawlria chiah la zir thung. Pathian zarah ka nu leh pa te hian min la dampui a ni. Office ka thleng a, hnial hriat tak ka hmu hmasa ber zui. Kan pu ber fapa mah ni se, amah hian a zir lo miau a. Ka theih chhung chu ka hnial ve zel dawn hi ni hrim hrim. Ka pa secretary ve mai i nih kha, inti vei vak tur i ni lo. Enge ka intih vei na? Nang pawh kan pu ber fapa i nih vang maiin inti vei tur i ni chuang lo. Ka melh kar a. Min chhan tuma a ka ang chiah tihah. Nangni pahnih chu in lo inhnial leh tawh ni maw? Lo kal teh u. Kan pu ber ni rengin a room ah kan inzui lut a. Nangni hi in hahthlak lutuk. Inhnial reng teh suh u. Hnathawk dangte mithmuh ah pawh a mawi zo zai lo. La rintluang, mipa i nih kha. Hmeichhia hnial kalh zawng a awm reng mai. Lalhmun siam nang pawh mipa chhan zuah zuah loh tur. Inzah tawn rawh u. Engtin nge ka tih dawn cheu aw? Pu ber chuan a ti vawng vawng a. Ka va zak tak. Kan pu chu ka khawngaih tho na a, a fapa leu luau hi lawm. Ka thutna chuan ngawi rengin ka mumang ka ngaihtuah leh a, ka lo nui ver ver ni awm tak a ni. Kan thawhpui nu pakhat chuan, Nizan lamah be thatu kan nei a ni maw? Nui ver ver tho hian a lo ti a, ka lai leh ringawt. Ka lu ka thing nawk nawk a, thawhpui dangte chuan min chhaih nghal sup sup. Tuman awm lo ka tih pawh chuan engah mah ngai duh lovin min chhaih luih luih tho a. A tawpah chuan fiamthuin ka sawipui ve vel ta mai mai. Chutia inchhaia kan nuih dar dar hlawm lai chuan, Au mami, hmu duh chen awm? tiin min lo au a, ka va hawi phei chu ka high school ex ngei mai kha lo ding vang mai. Min hre tawh nange? Hria e, engvangin nge ka hriat loh ngawt ang che? Nui sen sen chung hian ka ti a. Nupui a nei tawh an ti emaw ka ti a. Nupui ka la nei lo reng reng. Ka phu zawk, ka rilru hria nge mawni? Min kawp tih ka hre chhuak a. Chuvang chuan palai pawh ka tir ta lo a nih kha a tih zawm leh a. Sawi tur pawh ka hre lo. Pawi ka tih thu chu ka sawi ve luam a, mahse min kawpna mana hmuhah ka lo ngai hmiah. I ngaihdam dil che ka duh a. Kha a ih ka kawp che vang khan hremna ka hmuh niin ka hria, pawi ka ti lutuk ringawt. Inthlahrun hmel tak hian a ti a. A hauh em mai, ka lo tih sak tawp. Office chhunga ka luh leh chuan min lo chhaih nghal sup sup a. Awmdan tur hriat a har thin teh e. Ngaihdam min dil tur a lo kal a ni bawk si a, ngaihdam chu phu e. Tlai lam dar nga ri tawh a, ban a hun tawh. Kan pu chu ka thlah liam a, kei pawh haw turin ka inkhung fel mawp mawp a. Au Mami chu vawiin pa kha tha kan ti tlang e. Ran lu kim ngei ni se kan ti bawk. Min ti laih laih a, a va buai thlak tak. Ka lo nuih liam ve mai hlawm a. Ka haw dawn, in inawm lutuk a, tiin ka bag ka ak a. Hnial hriata lah chuan, Pukpui chu lunglei khaw pawn a nia, chuvang chuan haw vat vat rawh. Naktukah te hian in in i thleng palh ange, min lo ti a, ka va ngei tak. Thawhpui te an lo nui dar dar a, a then an haw ve mek bawk. Chang tawh lem loh chuan ka nuih sak ringawt a. Lalawmpui! Lalawmpui! Inchhung ka luh rual chuan ka au nghal tuar tuar a. Aw enge enge tiin choka lam atang chuan a lo au ve bawk a. Choka lamah chuan kal nghalin Ngaithla rawh. Tuk inzinga ka mumang ka sawi laia i thusawi kha i la hria em? Thaw hlawp hlawp chung hian ka ti a. Aw hria e, enga tinge? Min zawt vat nghal bawk a. Enge ni a? tiin nu Nui leh Tebera leh ka vahte pahnih Henry-a leh Duata te chuan lo lang ve nghal thuai a. Vawiin khan Lalmuanawma nen kan inhmu ka tih chuan an ka hauh hlawm a. High school ex kawptu che kha maw? Nu Nui chuan a lo ti far a, ka lo bu nghat nghat. Chutah Awmawmi chu a au ta chiam mai a. Tak tak maw? Chuan engtin zel? tih pah chuan dining chair ah min thut tirin ka bulah an lo thu ve nghal hlawm a. Ka hnathawhna a lo kal a, a bialnu in a kawp avangin a palai tirh tur pawh a thulh daih a. Chumi vang chuan ngaihdam min lo dil a. A kawp man che hmu nih chu i ngaidam em ni? Aw ngaidam. Chuan saw Serkawnah Christian Higher Secondary School ah sawn a thawk dawn a, vawiin tlai pawn min lo thlah. Engvangin ngei hlim em em a? Ka hre lo, nui ver ver chung hian ka ti a, awm awmi chuan Renew a duh leh ngei ngei ang a lo ti leh. Ani, bialpai nei dawn a mi? Henry chuan a lo ti ve bawk a. Nu nui lo inrawlhin, Nei dawn, au mami, vawiinah ngaihdam dil tur che in a lo kal a, a lo thla leh bawk che a. U awm awm i sawi angin renew a duh leh pawh ni mai thei sin, a ti a. Ka hre lo, chutiang a ni lovang. Ka lu ka hiat nauh nauh a, nia, chutiang a ni lovang. A tuk zing ka tho chu min chhaih laih laih nghal a. Ka thawhpui te tih tawh nak a laiin ka nu lah chuan ka pasal tur angin a sawi leh ringawt tawh. Mi zingah hrilh lo turin kan khap ve leh vel a. Office kal turin ka insiam zo, ka pindan atanga ka chhuak chu Muanawma lo thu khi vur vur hi ka hmu a, mak ti takin ka en reng ringawt. Ka chhungte chuan an lo bet tha khawp a, ka pa nen an lo titi bawk. Ka lawm lutuk aw, office thleng min thlah a, min lo hruai kher a ngai hleinem. A ho lutuk lut tawh rawh, chuan i phone number ka nei miah lo. A phone lek kang chung hian a ti a, ka phone number chu ka pe a. Hlawhtling inti taka a tlan liam chu ka thlir zui vawng vawng. Ka sawi thiam theih si loh hian ka hlim ru veng veng nia mawle. Ngaihzawng inti nei em mai a. Lo inthlah tir kher kha enge tangkaina? Huiha, ka hnung lam chu hawiin ngaihzawng nei ve lo aw thik ti hlakin ka kalsan zui a. Larin tluanga teh hrep hi chu aw! A ngeiawm zawng ngawt te hian min be ziah mai. Helai hmuna ka thawh tir atangin tha taka inbiak hi kan la nei lo reng reng. Min huat rukna riau te hi a nei hial em mawni te ka ti tawh. Muanawma nen kan inbe tha chho viau a. Kan inhaw tawn lo ve ve chu ni ber. Mahse hetianga hun khawh ral mai mai thei ka ni lo. Ka hna hi tha taka ka thawh ngai tih chu ka nau bawia chuan a lo nem nghet leh chat a. Au mami, accident ka tawk a tiin ka hnathawhna hmuna ka awm lai min lo bia a. Heti chung hian pasal nei thuai tur te hian min ti thin chu nia. Bawia hian rickshaw khalh ve thin a, second hand mai a ni a. A chhe sa ve hrim hrim bawk nen. Amah in kawng lai takah te hian a thi leh tawp thin a, min ti mualpho thei lutuk tiin Bawia hi a phun a phun ve thin. A thar leh sakna tur kan nei bawk si lo. Ngawi renga a phun ri ngaihthlak tawp a ni mai. Bawia, kan office ah hian lo kal mai ta che. Hei, ban a la hun chiah si lova, kan haw rual dawn nia aw tia ka hrilh chuan. Rickshaw chu workshop ah dah a, a haw mai tur thuin min lo chhang a. Inah inhmu turin kan inti ta ringawt. Kan pu room ah lehkha pawimawh tih fel ngai tur kengin ka lut a, Larin tluangah a lo hau mial mial chu niin. I ngaihtuahna hmang rawh tiin a lu ah file in a khawng chawrh a. Ka pa! Phu uih chung hian a ti a, a lu tuai vat vat mai. A rukin ka lo nuih sen sen a, lei min lo chhiah khum. A va hahthlak thin tak. Kan pu chuan, Mama, ka sawi chu i hria maw? a ti nghut a. Rintluanga chu bu nghatin a chhuak zui ta daih a, eng tak chu inhrilh ang maw? In ka thleng chu Bawia a kut veih lam lo awrh chu ka hmu hmasa ber. Bawia, engtizia nge? tiin ka va pan nghal vat. Ka accident ka tih kha ka tlukpui alawm mawle. Inthlahrun hmel tak hian a lo ti a. Rero no tih takah ka mittui a parol kuang tan leh nghal. Accident i tih khan hetiang a nih ka ring lo alawm, min hrilh that ve mai tur a nia. Ṭa aw ṭuau chung hian ka ti a. Ka nu pawh lo inrawlh vatin. Ngaihtuah awm lutuk a nih loh kha. Rickshaw chu hluihlawn mai kan ti tlu ta a ni. Vanduaina karah kan la van nei zawk alawm, lu em kan sun lo va. A khai, Mami nu mai mai chu chutiang zawngin ngaihtuah loh tur. Ti teh u, Mami pawh lo haw tawh a, zanriah han buatsaih tan tawh u. Ka pa chuan a lo ti vat a. Ka nu ho ho chuan kan biang hru thuak thuak chungin choka pan lam kan pan hlawm ta a. Chu ei fel hnu chuan inthlak turin ka pindan lamah ka pheisan ta hlawm a. Inthlak mial mial chung chuan Bawia chu ka ngaihtuah a. Chhungkaw chawm lai nei a ni ve a, hetia awm mai chuan a beidawn thlak dawn lutuk. Chutia ka ngaihtuahna ka kawm mawlh mawlh lai chuan Nunui lo lut hlawl a, ka la phu chiang em em zui. Au Mami, thil hrilh duh che ka nei. Nui vai vai chung hian a ti leh nghal a. Eng thil tak chu ni dawn maw? Ka khum chungah chuan kan thu a. Bialpa ka nei ve thei tawh em? A va ho thin tak. Mak tih hmel deuh hian kan thlek ang vung vung phawt a. A ruk pawhin i nei thin tho va, tuna taka min zawh kher enge tulna? Ka ti bak deuh hlar a. A ruka a neih ngai loh thu sawi ve nasa, mahse ka awih lo reng reng. A ruk hlirin alawm leh bialpa kan neih. Tun hnua ka sawi vang chauh hian an hre ve mai mai chauh a. Ani pawh a school kal laiin a nei tih chu inthup tum eng ang mah se, a chezia leh awmdanah khan ka man chiang ve em mai. A tawp a tawp ah, Au Mami chu a thil hre thei lutuk mai ti nuah nuah chungin ka pindan a chhuahsan a. Tikhan a va yes mai ang, a nih loh pawhin min hrilh hma pawhin a lo yes tawh pawh a ni thei a. Te bera lo lut ve leh a. Match tuition kal ve duh thu inthlahrung deuh hian min hrilh a. Henry-a school pheikhawk tur pawh a thar leh sak a ngai leh tawh tak e. A harh a harh that tan nangiang chuan kum khatah vawi neih hi chu kan lei sak ngei ngei. Lalnu nu, Dora lawm i kal dawn, inchei vak a ngai lo. Ka nu rawl hi chu ring tha teh e. Ka inchei bawk lo ve a tih pah chuan kan pindan atangin nu nui chu lo chhuak a. Ka vah te ho nen. Nia a inchei lo. Nui khur ru dar dar chungin kan lo ti ve a. Anitei leh darthlalang hi chuan inzawm tlat. Henry an zawi sap hian a ti leh a. Choka lamah ka va phei a. Au Mami, Muanawma nen enge in chungchang ni zel? Zawi sap hian Awmi chuan a lo ti nghal vat. A pangai thuin ka lo chhang ve mai a, han sawi vak dan tur ka hre lo. A that chu, Kan vengah hian nula lo rim thin alawm a tih leh chuan ka tui in lai ka phuh chhuak thawt a. Engtin nge i hriat? tiin ka zawt let nghal. Ka hmu thin alawm. Bakah a nu tawng thei leu luau vang khan tuikhur ti ti tling alawm. Vui hmui pu deuh si hian a phun sep sep a. En liam mai mai turin ka hrilh a, a en liam thei leh ngawt ang emaw. Awmi hi chu kan mo mah ni se, kan chhungkua apianga kan thisen zawm hi ang thin, kan van nei hi ka tia. Lalhmunsiam, coffee min lo siam ve teh. Awi, ka phaw nasa lutuk, he pa tak hi chu i duh chuan insiam ve mai rawh. Ngaihzawng te tan chauh a inphal loh tur. Lalrin tluanga mai mai chu ka va han khawng chak tak. Coffee siam sawk sawkin a hmaah chuan ka va dah chawrh a. Hmela, ngaihzawng te tana kan inphal lovin tu tan nge kan inphal chuan anga? Ka thinrim lutuk. Chhun thil ei hun velah chuan bazar ah kal ka tum a, chutih lai chuan Muanawma lo lang hlawl. Bazar ah kal lawk ka tum thu ka sawi chuan ka lo kalpui ang che a ti a, chutih lai bawk chuan Lalhmunsiam, hna tam teh reng nen khawi a kal ngei tum? Vin deuh hian Rintluanga chuan a lo ti a, ka phu leh nasa lutuk. A pa kan pu pawh ka dil vek thu ka sawi a, Engah mah ngai lo chuan ka la phal tlat lo. Ka hmu sual nge phei chu ka hre lo, Muanawma melh no lo khawp bawk. Inrinni nia school pheikhawk ka lei loh chuan Henry-a'n thawhṭanah bun tur a neih dawn loh thu te chu ka hrilh a. Ka banah lo vuan chawtin kal lovang ka tih chu a ti thla leh hrawk a, enge maw hriat chu ni? Ka hmaah chuan file a lo dah vawm thur a, ka hauhin ka en tlawk tlawk ringawt. Rintluanga chu kiai sak pah hian a kalsawn a. A hnu rei vak loah chow plate leh thingpui hi min lo pe leh a, ka hauhin ka lo en reng ringawt. I ka chhungah tho an lut ange tih pah chuan ka ka lo ti chip a. A kut ka lo vai kiang thuai ka la thinrim reng. Ka chhungte biahin Nunu i emaw tu emaw ber bazar kal mai turin ka va hrilh ta tawp. Larintluanga awm dan hi hriatthiam a har telh telh mai nih hi. Vawiin hi enge hriat? Bazar kal lawk pawh i phal lova, tunah lah min ban tlai tir i tum leh a, enge awmzia? Ka hmui hnuai ka pet tan tan a, ka chap thei dawn tak ngialin ka hria. Engmah pawh sawi loin a file bih lai chu bih zawm leh daih a, ka va ngei tak. Thawhpui dang ten haw fel vek tawh hnuah Rintluanga nen file kan la bih ngar ngar a. Eng file file te nge ni pawh ka hre teh hrep lo ve a. Ka thinin a tuar ta ngang lo. I phal emaw phal lo emaw ka pawisa tawh lo. Dar sarih ri tawh dawn a ka haw dawn. Ka dawhkan hnawk nuai rem fel chung chuan ka ti a. Ka bag la in ka chhuak ta daih a. Mam! Muanawma leh bawk a ni. Ka lo thlah ang che a ti leh a. A va van neih thlak thin tak. Ka hnung lam atangin ka lo thlah ang che a lo ti ve bawk. A ngaih loh thu leh Muanawma'n min thlah tur thu ka hrilh a. A kekawr iptea a kut pahnih zen lut ve ve a, ngawi renga dingin min en a. Ka tukhum za mer mer atang hian ka hre thei. Min thlir liam dawn te pawh ni mahna. Ka pu, vawiin chu nu chu khawngaih takin chawlh min pe thei angem? Ka thiannu pasal neihna ka la ngai a. Kun ngaih chung hian ka ti a, a ruk tak chuan phal lo se ka ti rap. Ka thiannu pasal neih ni ni dawn mah sela, zawhna ka dawng hnem leh dawn lutuk. Ka life cheng hneng ve tak chungchangah hian. Awle keipawh vawiin chawhnu chu tih tur ka nei a, Mama kutah office hi chu a awm mai a ngai dawn a ni, a ti a. Ka lawm leh lutuk zawk chu ka zuang awr awr lo chauh. Larintluanga kuta han awm tur chu leh nui ver ver chungin ka pu room chu ka chhuahsan a. Chawhnu chawl tur ka nih vangin chawhma lamah tihfel ngai tur chanve chu tihfel hman ngei ngei ka duh a. Chuvang chuan ka dawhkan chu ka lo bih ngawrh deuh a ni mahna. Ka pu ina min kohna pawh chu ka lo hre lo va. Ka dawhkan chu lo kik karh karh a. Aw, aw ka pu enge ni ta? Bah nuai hian ka ti a. Din ka tumna lamah file te chu ka han nghawk thla leh rih. Rang tak hian ka dah fel leh nghal zawng zawng a. Coffee min lo siam lawk mai. A tarmit vuah tha chung chuan a ti a, ka inthiam lo bawk si chu a tlan hian ka tlan a ni ber. Hmanhmawh takin coffee ka siam a, ka let leh lam chu Larintluanga ke ka chhui a, ka tlu bawk thlawp mai. Coffee no pawh khawiah nge awm tak ka hre lo. Sazupui mai i man chhel elaw? Nuih insum tak hian a ti a. Ka hmaah tak si chuan a lo thu tung a, ka thinrimna leh zahna inpawlh avang chuan ka sa chhuak vekin ka hria. Ka ṭah mai loh nan ka inhum ruh nasa mai a, ka hmui ka pet tan tan bawk. Rum tawkin ka melh chho a, a lo nui sang. Keh nawk nawk ka va chak tak. Muang changin ka tho a, ka khup vei lam a na ut ut mai. Larintluanga pawh ding hluai a, Ka lo pui ang che tih paina kut a lo phar chhuak a. Chelh vatin thawh pawh tum ta lo chuan ka tha tawpin ka pawt vak mai a, keimah ang chiahin a tlu bawk thlawp mai. Kan injaw ka ti sap a. Ka thiannu pasal neih ni ni bawk a, ka han inti thu mai mai khawp a. A pasal neih hmasakah pawh chu ti tho. Mahni thiante inneih ni loah intih thuhna tur a awm chuang hleinem. Kum upa lam ho thu nawi tawn a hun tan leh dawn e. Nangpui reuh hi engtikah nge pasal te hi neih ve dawn? Au mami, a lehpek chu i pasal neihnaah kan lo kal tuang aw. Ekhai, engtikah nge palai hmel te hi kan hmuh ve dawn? I tar zo mai dawn. Nau puak puan tur lei te pawh va chak awm tawh ve. A leh pek chu i hun ve aw. Ka va ning thin tak. Ka la a lo te hi mak a ni. A thu hrimah pasal neih tawh rawh intih ngawt te hi ni lo. Pasal tur kan la hmuh loh chu thu hran. Hmeichhia mah ni ila ka chhungte hi ka kutah an innghahna chen a la awm ve a, chuvang chuan ka lo nuih liam mai mai hlawm mai a. Ka chhang buai peih tawh lo, a kam tam thlak mai mai. Office lama thil thleng ka ngaihtuah piangin ka thin a thawk thut zel bawk. Kei chu chawhnu lam ka la chawl tal a, ka zahna sosang tur pawh la zia deuh. Rintluanga ve kha chu a zah ve pawh ka ring lo ve a, a ke kha khawng tliak thei ila ka va ti tak. Zanah Muanawma nen kan inbia a, kan vengah nula Rema lo kal thin thu chu ka sawi chhuak ta keuh. A pha ve nasa mai. Kei ka lo tang ve tlat thung a. A tawpah, Nia, Famlal zauva meuh pawh zan lalnu thlazarna hnuaiah in vengah ke lawng ngatin a lo kal kha, kei pawh ke thoin ka lo kal a. Mahse, ka lungdumtu ber erawh ka chhai thlu thei ve bawk si lo. Muang ban raih hian a ti a, ka lo nui hak ringawt. A hma ang thoin a inla zei leh dawn e. A va pawi ve, ka lo hau dawn em ni? ka tih chuan. Mam, ka thinlungah hian i thi ngai lo asin. Min pawm leh nan chuan eng pawh ka ti ang, min pawm leh hram la. I phakar thu dang daih sawi lo la. Khur ru der der chung hian ka ti a, ka thin a phu dut dut bawk. Ka bum vang che kha niang, ngaihzawng neih kawngah hian ka tluang ngai miah lo asin. Chuan, ka tana i lo hlut zia te kha ka hre thar thin bawk. Zawi sap hian a ti leh a. I ngaihbel vang mai mai nih chu ka lo tih sak a. Chutiangin a lo awm ka ring ngai miah lo. Ni lo, ka tluang ngai miah lo. Min en la tun thlengin ka la ka la a a ho lutuk a ti bah nuaih a. Ka khawngaih hnuhnawh leh deuh. Ka thiam ang tawk chuan kan hnem leh rih a. A hnu deuhah chuan In in kawtah ka awm, ka lo leng dawn a nia a ti a, kan inbiakna chu ti tawp ta daih. A ngaihna hre vak lo leh awi chiah loh deuh chung chuan ka chhungte ri nak nak bulah chuan ka va kal a, Muanawma chu ka hmu ta luau mai. Ka thiannu pasal neihna vel ti ti chuan an ri hluai a, loh theih loin min hmer tel hlawm ziah bawk. Ka thiani leh a fanu tan chuan Dinga kha chu van tirh ko a ni ringawt. Thlamuang takin an hun an hmang tawh rawh se. Muanawma chuan pa hnah te chu an rawl ve a, a thiam lo ropui si. Ka vah te lawma tla a, an nuih uar uar a. Han chang deuh teh khai, Makpa interview ah i tling lo palh hlauh ange ka pa chuan a lo ti a. Chuta chin chu min chhaih zawm nghal. Muanawma pawh an uang leh vel a. High school kan kal laia kan inngaihzawn dan te chu kan sawi chhuak ta zel mai. Ka chhungte chuan beng an lo chhi kar hlawm a, a chhan chu a ruk hlirin bialpa nei miau hek i. Muanawma chu a car hawnna thleng ka thlah a, kan titi pah bawk. Ngaihzawng neih lam chu ka rilru a lan tawh loh thu te ka hrilh a. Pasal neih phei chu chi loh lutuk. Ka chhungte hian pasal nei turin min nawr thin mahsela, an innghahna ber ka ni tih hi ka hre ve kar a, chuvang chuan chhuahsan thei ka ni lo hrim hrim. Min hnawl tih na ni maw? Thaw hrawk chung hian a ti a, ka bu nghut ringawt. Van lam hawiin a ngawi vang vang a. Tih tur ber ka hriat si lo vang chuan ka ngawi ve vang vang ringawt. A hnu deuhah chuan a aw thian kharh kharh a. Anih, ka haw tawh mai ang aw, muttui phawt aw. Nui seih pah hian a ti a, car ah chuan lut nghalin Ka bang thana pawh ngaichang tawh chuang lo chuan a tlan liam nghal daih a, ka en zui vawng vawng. Ngati nge mawni ka thin hi na ut ut mai. Muang changin ka inher a, Awi ka phu nasa lutuk. Min ti phu lawm, ka ti hlak a. Ka chhungte ho tak hi chu a. Ti teh u, i lut ang u. Tunlaiah chuan mahni tana chak ai khawrh vek hi ni tawh. Muang chang hian ka pa chuan a ti a. Ner deuh salh leh an lu thing nawk nawk chung chuan inchhung an lut ta vek a. Kan thusawi kha an lo hre ve vek a nih dawn kha. Thawhpui dangte hoin Rintluanga nen kan inkarah awm a awm leh awm loh min zawt rak rak hlawm a. A awm loh thu a chhan bak chu tih theih vak ka nei chuang lo nain awih lo fe fe chun awm tho. A awm miau loh chuan awm e tia chhan ngawt thu awm suh. A ke chhuia ka tluk hnu leh ka pawh thluk ve hnu chang chuan a rukin kan inmelh sa a la that thin teh sin. Vawikhat inmelh pawh thih theih chu ni se kan thi ngun tawh ngawt ang. Min tir kual peih bawk si. I secretary pawh ka ni lo. Thinrim teuh chunga tih pawhin ka pui leh nge nge zel. Secretary ka nihna ber ka pu, kan pu ber lah hi tunlai chho hi lo kal lo a ching ta zeuh zeuh a. A fapa kutah hian office hi dah tum ta nge mawni? Naktukah tih zawm tawh mai ang, ka mut a chhuak tawh. Ham bai bai chung hian ka ti a, ka mut a chhuak tak tak. Min thlah haw tum awm der si lo. Sana ka en a Dariat a lo ri tep a, ka meng bial kawk a. Anih va haw mai rawh. Mi pawh en chuang lo chuan a ti a, ka rin dan chiah. Office ah kan pahnih chauhin hna kan thawk tawh a, min thlah ve tur thu te chu a hming a mawi tal pawh sawi ve awm hi nia. Mahni hriat tham lek a phun bul bulin ka thawhsan ta daih a. Hmuni! Beisei nei ru tak chungin ka va en a. I haw hmain coffee min lo siam lawk mai. Dar chhin ak chung hian a ti a, ka bag hian ka vawm chawrh dawn em maw ni le? Eng le khaw le, coffee chu ka siam sak leh phawt a, va pek pah chuan. Min thlah duhna rilru te hi i pu ve reng reng em? ka ti a. Lunglei khaw pawnah ka kal duh lo reng reng, ka hlau. He pa tak hi chu aw. Nang ai chuan ka hlau fe zawk. Hawna tur pawh ka neih loh hi. Kut phar chhuak meuhin ka ti a, en pawh min en lo chuan. Khawiah ngei bialpa kha awm tak a, lo inhruai tir leh mai ta che, a ti thum dut a. Coffee no la kangin a in zo nghal zat, a sat teh reng nen. Then salh salhin ka lo en a, sa hre lo nge mawni? Ni tak e, ka bialpa tih chu Muanawma kha ni ngei ang. Kan inbiak lohna van rei tawh tak, a dam tha zel ang chu maw? Zawi sap leh kun ngaih chung hian, Ka bialpa pawh ni lo ve a, ka ti a, ka thawhsan leh ta daih. Ka chhungte pawh hian min biak pawh tumna te hi an nei lo va niang. Tun thlengin ka la haw lo va, an call pakhat mah ka la dawng lo. Kan office hi chuan Maria awm a ni a, a hma ka chuan veng laiah Kimi bulah ka awm ve mai thin a, kei pawh khan ka haw mai thin kha ni sin le. Ni take, Kimi pawh kha an khua a haw hnu tangin biak thei a ni tawh lo. Engtin nge awm tak zel ang le? Eddie nen chuan kan inbe zeuh zeuh a, Delhi ah coaching a kal mek a. An pahnih vanga ka buai ve thin zia te kha. Chu zawng ai chuan Bawia rickshaw chhe daih chu a phone ka on chiah chu miss call a intlar dul mai. Ka lawm hnuhnawh leh lutuk chu nuk ulh teuhin Bawia zawk chu ka call ta a. Au mami, ngatinge tun thleng ei lo la haw loh? In hna laklawh deuh em ni? Parama hi ka bianga kan lo hruai dawn che em ni ang? A thu hrimah ngatinge kawl i lak theih loh? A lo ti nghal zung zung a. Silent-a ka lo dah daih thu te ka han hrilh a, chutih lai chuan Rintluanga'n ka phone chu min lo chhuhin Keima'n ka lo thlah ang ti supin call a cut nghal daih. Ti rawh le, tiin nui sang chungin ka kut a rawn chelh a. Ka hamhaih em avangin a thu ang chuan ka awm ve tawp. Rintluanga chu ka va en leh zeuh thin a, a la nui sang reng mai. Eng tak chu hria ni maw? Hawi, Pukpui hi chu lunglei khaw pawn a lo lo ni tak meuh meuh a nih hi. Lalhmun siam saw en rawh. I thian thlawi i meuh pawhin pasal a neih leh tawh saw. Eng i ti bik em em nge ni? tiin ka nu chu zingkarah ang leh buan buan a. Nang pawh eng i ti bik em em nge ni? Pasal nei turin min tih ziah mai. Carrot seh bung hmawk chung chuan ka ti a. Engtik laiin nge ka nu chu ka bula lo thlen hman ka hre lo. Ka lu ah a chawhtawlh ken chuan min khawng chawrh a. Ka nu! Ka lu tuai vat vat chungin ka ti a. Ka sawi tawh kha, kum sawmli ral kai hma chu pasal ka nei dawn lo reng reng. Ka nu duh tak, i an hla ti tam tu nih ka la duh lawm. Nui ver ver chung hian ka ti a, ka kuah nghal vat bawk. Ka nu khawng leh rawh, Awmi chuan a lo ti a, ka nu chuan min khawng leh chawrh. Lalawmpui, ka ti tuar a. I thu awih loh man a nih kha. An pahnih chuan an lo la ti zui a. A engah chuan nge maw thu ka awih loh le? Nangni pahnih tak hi chu aw, ti vawng vawngin choka ka chhuahsan daih a. Ka vahte ho nen inchhaih pah a, kuhva leh panah han khawih zawh leh takah chuan choka lamah ka va phei ve leh a. Chapter thar ka lo dah leh vat ang.